Father Baro chu ramhuai not chuak turin a in buat saya puithiam pakhat chuan i man to ani chuan Father Jameson anghak che ti in aron ko puithiam chuan in chunga a hruai chawa ramhuai an hno chua tur hi meichia ni in arai bok ane puithiam chuan a chua san ngala Father po chuan ramhuai ora bom tak a rezui ve ngal holwai a chuan an chung ko thalak chu a hmu a malampan chuan a kal zela room chunga chuan a lut Father James chuan a hna chu a lo ran mol tu a meichia po chu khuma chuan a lo tal na sa hle ramhuai chuan a choi sak na sat em awangin a taksa a chuan hliam a nei nual bok thom rap om tak tak chu chua in tal chua chu atum na sa hle a Father James chuan thei top kan chu angai ramhuai hi a chak to lutuk ti in Father Baro chu bom pakhat chu buat sai ngal turin a rel bom a hon rual chuan a thunun meicha o ang chia chuan min tampui ro ti in ramhuai chuan aron bia a Baro chuan chu nu chu a khongai deuh awang chuan a phuar na chu a tha dul ta dewa ma se ramhuai in a thunun me kani ti chu a re chuak le a thil ti lai chu a top san ngal ramhuai chuan khongai thak om tak khian aron bele a Baro chuan a ke phuar na chu phel atum le tamaya Father James chuan aron hawa ramhuai po chu rang takin atal chuak ta ngala boruaka chuan akang zuia Father Baro chu aron benga mi a tak ini aron te Father James chuan an he thei don lo ti ria in aron boa tukver atang chuan an tla zui ngala an pahni chuan nun na an chan zui ta ngal ane Father Baro chu a in thiam lo hle a thil ti chu poi ati tak zet a pasal po chu ruma chuan aron lut ve eng thil nge iti hi ti in aron hau ve bok Baro chu motora alo chuanga Catholic ko ranten ril rubuai an enkol na mun alo pan mek ane Davis chu ama kan tur chuan aron kala ngen na kasiam awangin tan ina da lo che in he muna hian anda jok che ani ti in arila Baro chu le khathon ape ani na atanga an ban thu aril nu chuan biakin lama program an buat saya chuan lotel ve ngei turin aril Molly le athian te chuan kumsom ni pali atlin na birthday chu an loma ana tho na muna akai san thu chu athian te chu rilin an lim hle bo athian pakhat the real thian nu Lydia chu aron telve Molly in amu rual chuan angai na ngal hle thil engemaw an soi nu chuan lim takin an lam dun ve ngal ane Molly chu washroom a chuan akala the real le Lydia te po chu an ron lut ve Lydia chuan dam doi hi ape Molly po chuan ai zui ve mai bok chumi nu chuan an thian te zinga chuan an valam le Lydia nen chuan du tho tak khian an in fo pa an thian pakhat chuan ho to mai adu thu aron rila ma se Molly chuan alo ngai sak lem lova an ni po an kalson ve mai bok chumi zan chuan Molly ina chuan Lydia le the real te po chu an riak ve Lydia le the real te chuan khovel nom na par an chen ngal mola Molly po chu an thoma chuan azau thau na sa hle the real chuan tel ve tura asom chuan rang tak hian khum chu apan ve ngal atuka chuan kongka kik thoma chuan ahara awa en chuan police officer pahni hi an lo ni police te chuan thom beng cheng in siam na sat awangin in then om te hian an ron report ani an ti Molly chuan abadai an lom thu a ril hloma ma se police te chuan in chu an en fi bat tapa chuan Lydia le the real te ruang chu an va mu Molly chu an man ta ngal ane police te chuan thu an zot fi ma se Molly chuan ati ani lo thu asoya abeng bula chuan tu emo phun sep ri chu a ria o chu aring tul bok officer meichia jok chuan aron pan hnaya anar chu chople chil hian aron thi zui ta ngala Molly po chu ramhuai ang mai hian aron tong chuaka helai hmuna hian kan om aron ti Molly chu motora chuan alo langa Father Baro ang tho khan rilrubuai enkol na lama ruai ve ane Baro le Davis te chu biakina an tong traya Davis chuan na i chol san nu chuan i du danin i khosa thei to anga anuam ngotang min pui idu phot chuan kalo welcome reng che ti in a ril bok Davis a chhuar wal chuan banga cross chu aron che
baro chuan mak ati hle Molly chu receptionist bula an varhuai chuan ramhuai ang mai hian aron tonga receptionist chu aming pum hian Janet Mary Jones ti in akowa Janet chuan Molly mitwar vek a hmu rual chuan thom mak tak hi a rezuya a hlau tak zet ane ga chuan aron kowa Janet bo a har chuak zoka ka tha e tin a changa chumi rual chia chuan a thingpui no chu aron puak ke a Molly chu rang taka ruaison hal turin a hril hlom Molly asel omna tura an thruai lai chuan midang te chu makdak hian an khosa a chumi zan chuan Molly chuan ori chu a hria a tui chapai na atang chuan o chu aron chuaka Molly chu kun hniamin awangai tha a kan chak zual sote tin aron soi ane Molly muthil hlan chuan tui chapai na atang chuan aran nung aron chuaka Molly nar kwa chuan aluta Molly po aron har chuaka aom dan chu diklovin trampui tu aw ta chiam maya thom mak tak a rechun zom zela thom chu arin tul tul bok atu ka chuan daktol lori chuan aron hua ngai ole tur chuan hun imamo dewang ti in aron riel counseling po thataka latur chuan a rila ma se Molly chuan ramhuai pai kani a engtin nge ka thayang ti in azot aom dan chu ama po in a in hrathiam to lo thok le khata daktol lori lekha ken te chu boruwa ka chuan a thlok dar ta nuai maya Molly chuan nangma ang deuh hi high school ka kal lain counselor ka nei to a ma se tuna chuan a thi to ati a chu thu a riat rual chuan lori chu a hlau dewa Molly chu a chua santa ane computer a chuan Molly nun hluite chu a ena Molly counselor Dr. Emerson le abialpa Joseph te chu mania anin ti hlum thu a hmu a chumi hnu chuan Molly po chu hmun atang chuan atan chuaka Michigana chuan nun thar atan ta hi alo ni a Lydia le Daryl te thalak po chu a hmutel bok Janet chu atong trai na ka ta thuin ziak chu chamin alo tong traya Molly po asela chuan ngoi rang hian alo thu ve bok thok le khata Molly ka chu aron alta thut maya hei hi Molly thil ti ani ti in asoya hemhuna hian aron hruai ani eng thil emo kan ti ngei anga yang ate gat pakhat chu Molly en fia tur chuan aron kala Molly chuan rapom tak hian aron en ve bok lori chuan anun hluya athil ton te chu hril turin Molly chu alo nge na min ring thayang ti in a hril bok ma se Molly chuan engma asoi du lova ring tak hian aron rak chiam maya lori chu aluak khum tawak mai ane Father Baro chu rosary kengchung chuan alo tong traya Molly chuan atong trai chu alo fil thaya top tur chuan ange alu chu banga chuan atau chor chora gat le lori te chu enfia tur chuan anron kala midang te po chuan an lu chu an tau chor chor mai lori chuan Molly chu top turin aron ti a pona chuan chawak tam tak anron lang bok Molly chu annor chuaka aum dan chu amak sak tul tul mai Molly o chu hriain Baro chuan aron ena annor liam tur chu alo thlir reng ane Molly chu room pakhata chuan anda a lori chuan aron kana a case a chiar vek to thu a hrila kumsong pariat atlin kuma ramhuai chuan athunun tran to ni in asoya arin dan chuan kha kha avoi khatna ani a Dr. Emerson soidan chuan nang hi setan khovela ronkil le chu ini ti in asoya kathuria thi adikem ti in azota heng hi thudik ani chuan ramhuai pai ini ti hi karingang ati a kumsong pariat ini lai kha chuan rai ang main iom ni in ansoya tuna kumsom ni pali itlin na chi a aron lang chuak le ta a engwanga hetiang hi thlenge ani ti in azota Molly chuan a chan chu kumrukna tharukna le nirukna chia chia ani wang ani ati lori chuan hen thil thlengma hian hun tlem te kan la nei ati a Molly om dan chu aron diklo tan le to a thil engemo lori chu hril atuma ma se lori chuan aom zia a hrethiam lo Molly chuan aron thlengta ati a lori sanabun lai chu aron ke a akut chu aron thi zoi zoi mai darsari minute ruk chia chia ani bok
office a chuan thu in sana chu a en renga darka ruk aliam chia ti chuan raven chu room tuk vera chuan alu tawin a thezuita ane lori hlauna po chu azwal to hle a baro chu a room panin akal meka chuti lai chuan moli o chu a ria a trampuina aron ngen ane baro chuan a bible ken lai chu a thlawa moli chuan thil dik nia a riat chu ti turin alo rila asana chu darsari minute ruka chia a chol bok bible chu charin akal sona moli chuan amutna atang chuan alo nui atuka chuan lori chu moli ruma chuan avakala moli chu alek lingzong hian alo in khaya room chunga chuan lutin moli chu abia a moli chu alo har thuta lori po aleng pheidor mai ring tak chuan trampui tu aw ngala gas pani chu anron luta moli chu khuma chuan an phuar beta ramhuai chuan karon kaldone atia baro po khuma chuan aron har chuak ve ngal lori chuan baro chu trampui turin awangena ma se baro chuan puithiam kanito lova ka trampui theilowang che ati lori chuan keini ta na thiathiam rual lo thil athleng mek ane ti in trampui tur chuan angen le a baro chuan mundanga iti ti te ang ti in pona an chuak lori chuan ramhuai no chuadan hi kong ni aum ni in ka ria a pakhat jok chu ko rante hriat puina angaya adang le chu hriat puina angai kherlova chutiang chuan kan ti theyang ate catholic ko rante hian puithiam te chu ramhuai no chuadan anjir tir to ngai lova baro le athian te mi som pasari kha america rampuma bech nunhung ber anne huntam kan nei to lo he mun atang hian ka chhuat tir theyang che ti in a riel baro chuan chawak tam tak thi chu a hmuwa lori chuan nizan darsari minute ruk khan heng thil hi athenga sana te po khati hun lai khan an chol vek ate janet tukvera dingmek chu an hmuwa ring tak hian he hmuna hian awm to a hun chu a thleng trep to ti in awa chumi nu chuan azwang thazuita ane baro chu moli beturin ruma aluta ramhuai chuan moli chu alo thunun velder to ane ramhuai chuan aron bia a ma se baro chuan moli biak adu thu arila baro chuan tunge I ming ti in azota bible thu chu achampa bok ramhuai chuan nui chung hian baro chu chhai buai atuma ma se baro chuan moli ka bedu ti in achang le a ramhuai chuan moli hi trampui thei in ring animo alo ti a tun ma a ramhuai pai an lo boi pui to pasal o ang chia khan aron tronga nang hi engma inilo I hlo cham le thawang atia chumi nu chuan moli chu aron pangai le ta a trampui tur chuan ange na ma se reilova ramhuai bok chuan aron nui zui le ta ane baro chuan irinai de hian moli hi achel ania ila katang hian ka chan chuak nge yang ate chu vele ramhuai chu ring tak hian arak ta chiam maya aring em awang chuan baro chuan abeng a hupa room chu achua santa ane lori nen chuan anin bia a moli hi tunma chuan zirlai thiam thei ani ran lova ma se kumsom pariat atlin nu chuan topar rial ani theya kumsom ni pali atlin meu chuan fama na a muder to ane atuka chuan davis chu baro chuan awahmu a moli chanchin chu a rila davis chuan huaisen na nei tur le moli chu trampui nge turin alo ti a ramhuai beina na amamo tur thil te chu a petel bo baro chuan ramhuai beina chu atan tangala moli room kongka a chuan holy water a the a achunga chuan lut ngalin moli po chu holy water chuan a the le a moli po atal na sa hle baro chuan athil ti chu achun zom zela bible thu chu acham mol bok ramhuai chuan chhai buai atum viawa ma se baro chuan angai thadu lo ramhuai chu naupai ang chuan lem achanga ma se baro chuan mi bum to lowang alote baro chuan across ken lai chu moli chala chuan vada atuma ma se ramhuai chuan rang tak hian akuta chuan alo se a rang tak chuan akut chu ala chuan ve ngal moli chala thuin ziak lo om chu a hmu a reilova abo zui vele mai bok
cross chu moli maya chuan ada a moli mai chu akang hial ane ramhuai chu athin rim hle a baro maya chuan thisen chu aron chaka baro chuan a mai chu a phi fai ve nga la bande chuan akut chu atuam boka tukver atang chuan pol lam chu an ena ngoi reng hian mitam tak chuan an lo thlir reng ane moli ruma chuan alut le a na chu a chun zom le ngal holy water the chung chuan moli chu chuasan turin ramhuai chu thu ape ma se ramhuai chuan athil ti theina mang chuan baro bungrua te chu a the dar hloma ama baro nge po chu a roka chuan areka ani po chu nasatak chuan tal chu atum ve bok baro chuan arang tak khian cross chu avala a ramhuai chu a bei chun jam le ta ane ramhuai chu ring tak khian aron awa heta hi ko ome aron tia baro po ruma tang chuan a chuak ve ngal lori chu aron kala in he thei ti ka ria mani in ring hlel su moli hi itan pui nge angai ti in aron fui atu ka chuan moli ruma chuan alut le a ramhuai chuan voin hi kumrukna tharukna le ni rukna chia chi ani atia baro chuan box pakhat hi a hmu tira he thil hi iria em ti in azot ma se ramhuai chuan bible thu te chu aron sei chuaka baro chuan he thil hi kamang anga isua thil ti theina chuan nang hi moli taksa atang hian ala chuak don che ani atia baro chu aron kal hnaya moli taksa chu chuasan tur chuan ati ma se ramhuai po chu achak zual sota a phuarna ata chu tal chuakin boruaka chuan akanga ran nung tam tak chu aka atang chuan anron thlok chuaka box chunga chuan an luta moli po chu khuma chuan aron tata ane box chu holy water omna boma chuan ada a moli chu ava en fia room atang chuan apom chuaka moli po ramhuai chuan a chuasan to ane atuka chuan moli chu avakana moli po chuan lom thu alo hril ve bok ma se alet le lam chu midang te chuan mak tak hian an lo thlir renga baro po chuan mak ati hle moli po chuan abul lokamu meicha pakhat chuan alo thlir reng ti amu baro chuan box kha davis ape a davis chuan box chu ada thave nga la baro chuan davis le khabu a thalak bul loka thu in ziak chu moli chala injiak nen khan ai nang chia ti ahmu a david chuan hele khabu hi satanic bible palina ani a ithil mu kha leviathan ani kha pathian dodal tu te chu anron la chuak don ati a he thila hian david si alo tel ve reng ane baro chuan box kha ka hmudu ati a box anen chuan achunga chuan lungbak mu tur alo om lo david chuan aron beya baro po ni khorhelo chuan atlu zui ve ngal baro chu room pakhata chuan aron har chuaka room danga omve pakhat chuan anun na alo la meka akianga chuan mithe ruang tam tak anom bok lori po aron thleng ve chia ma se in chunga chuan tuma anom lo aruma chuan aluta phone chu aron rizui ve ngala phone chu unlock chuan tu emo hian karon kale aron tia guards pakhat chu alam pan chuan aron kala lori chuan guard chu aom dan adik lo ti a hria baro po chu hangat pakhat chuan kapian non le na min thre pui turin min ron zui ro aron ti a basement a chuan davis chuan in thoina mai cham chu alo buat saya moli chu setan hena hlan atum ane satanic tam tak chu hria pui turin antel ve boka gas po chuan lori chu mithe ruang omna chuan a hruaya room an lu rual chuan lori chu aron beya lori chuan beilet ve in bakche mang chuan athat ta ane baro te po chuan basement chu an thleng to a davis chuan nang hi khovela ramhuai chua zalen tu inia he in hlan na hi i hmu ve nge angai ane nang hi ramhuai telalpa ine achan chu boma khan nang hian ramhuai kha ida lut ane ithil ti hi ko ran hriat puina ani lo atibok moli tha tuma chemte alek chuak chia lori chuan aron beya bom chu chuata chuan a thlau zui ta nga la
ran nung te chu an ron thlok chuak ta huma Molly chuan Davis chu chemte chuan avit zui ve bawk an pathum chuan basement atang chuan an tlan chuaka Davis le mitam tak chu ran nung te khan an ti hlum ve boka Molly chu enkol na thazok dong turin ambulance chuan an phur chuak ta ane ran nung pakhat chu school basa chuan a thlok lu ta mecha pakhat chu bas chunga chuan alo lang bawk enge thlengzel ta angle heta hian movie chu atop zui ta ane